Rulh letna, Ziaktu Ruata GCX Rokhum, Bung rukna. Kapmawia thih thu chuan Darzo khua pawh a thleng vat a. A mitirh te reh tak daih avanga ngaihtha lo tak a awm mek Sumlura pawh chuan chu thu a han hriat chuan a rukin a nui vur vur a. Tunah chuan a tan hlauh tur awmin a hre tawh lo va ni. Vaneihthlak takin mi kut tuar a thi a ni lo leh nghal nen. Kapmawia te chhungkaw chunga a thil tih avanga amah hawtute pawn amah rinhlelhna tur an nei lovang. A duh dan takin Kapmawia chu a thi a. Remchang an hmuh veleh a tihlum tura a tirhte kut tuar a ni lo chu a lawm ru hle a ni. Lalnu Ramzavi ringawt chuan engmah a ti thei tawh dawnin a hre lova. Tunah chuan thinthia mutna hun a nei ve tawh dawnin a inhria a ni. A ruk tak chuan Sumlura hi a mang a ang viau tawh a. Lalngurkima el ruran thin ho khaw lal te an be rawn a. Bungmual khaw run an sawipui deuh ngial thin nain anni lah chuan Lalngurkima ber a thih tawh avang leh Darzo khua a lo sawp chhiat takah chuan an lo lungawi tawk tawh viau mai hlawm si. Kapmawia te nufa Chutia khaw dang bel a tlan chhia um zui zel chu an lo duh aw zawng lo mai a. A beidawng chuan a ruk a kap mawi a ram kal vel lo thah mai chu a tum ta reng a ni. Chutih laiin a beisei ber Sangkhuma lah chuan an khaw lamah eng emaw harsatna a nei avangin a hawsan leh ta daih mai si a. Ani kha chu mi nunrawng leh lalhrawt duh chi hrim hrim a nih avangin Bungmual khua han beih mai pawh kha kap mawia a huat vang ni lovin a duh a ring mai a. Mahse ani pawh Lalngur Kima tha a tum ber lo thih tawh avangin a khaw lam a lo buai thut bawk nen a haw leh ta daih mai kha a ni. A mang ang hman tak zet. Darzo khuaah hian pasal tha han tih tur an awm tawh lo va. An inbeihna khan an pasal tha te thisen a heh em em a. Anmahni an insuat a, ralkai thei pawh khawte pathlawi zat awr chauh an awm tawh. Hei vang hian khaw dang run chu sawi loh. Inhmuh thiam loh theihna ang zawnga tawngkam che pawh an ni tan chuan a hlauhawm hle a ni. Chutih laiin khaw tam takin Lalngurkima laka an hel avangin an haw run tawh mai bawk si nen, awmdan tawk thiam a ngai tak zet a ni. Mikhual pawn an tlawh ngai tawh lo va, pem lut chu sawi loh, chhungkaw nga zetin an pem chhuahsan tawh zawk a. Invauna nen pem chhuah khap vat lo phei selang chuan khua tih tham pawh an awm tawh kher lo vang. An lal ngur kima thih ni atang khan in tinah hlim nui thawm hriat tur a vang tawh hle a. A phiar rukna kawnga phusa nasa tak tak te pawh chuan an khawnun an tihchhiat zia an hre thar ve ta chauh a. Mahse siam tha leh tur chuan kum tam tak a ngaih bakah a ngai anga awm leh kha chu lal ngur kima tel lo chuan a thei an ring tawh lo hial a ni. Sumlura pawh lal niin rorelna chang mahse a ruk tak chuan a chhiat ni a lo thleng ve dawn tih a ring tlat a. Nuam a ti lo ru viau a ni. Eng emaw a hriat si loh hian a ti nuam lo em em a. Thil tha lo tak lo thleng mai tur awm hian a hre tlat. Kap mawi a avang a nih ringin thah theih dan a zawng a. A beisei phak loh dan deuhin ramsa kutah a thi ta hlauh mai. Tunah chuan rilru nuam takin awm thei tawh tak ang maw? Chutih mek lai chuan Lianhrima pawh ram chhuah chak viau mahse a thianpa ber van duaina tawh avangin a mawiah ni hnih khat tal chu awm ni kham a lo ngai ve si a. Kapmawia te in lamah chuan a lang phei deuh reng mai. Darliana fapa pawh Kapmawia ruang thlak tuk chuan a rawn haw ve hram a. A pu fapa thih dan chu a lungawi lo hle mai. An khaw chhiat tawh chungchang te a han hriat leh zelah phei chuan a thinrimin Darzo khua a kal mai te chu an tum deuh ut ut a. Mahse a chhungten an khap bet thei hram a ni. Hetia Kapmawia thih chhan pawh hi sum lur avang vekah a ngai hmiah a, kut a thlak chak zek zek ringawt mai a ni. Amah hi Bungmual khaw pasal tha pakhat a ni ve reng a, vawi duai lo chu a huaisen zia pawh a lo ti lang tawh. Kapmawia ai chuan a upa deuh zawk bawk a. Darzo khua a zin tum pawhin ram chhuak dunin sazuk chal zet mai an kap nghe nghe a. Unau pianpui nei lo ve ve an ni bawk a, an inngaina nghal em em a ni. Chutia vanduaina an tawh laia lo dawng sawng tura a lo awm lo leh Kapmawia pawh a hmuh leh hma a, a lo thi ta mai chu tuar thiam har a ti tak zet a ni. Tichuan hun a liam zel a, ral Kapmawia pawh ni sawmnga zet hrilmawi puihna nen a intuai hriam ve leh tawh a. Ral thuam hman mai bakah a thahrui chak dan tawk te, amah a thil thar awm reng reng hriat chian a hman dan tawk thiam chu a zir nasa hle mai. Rilmawi pawh chuan, Kapmawi! Tunah chuan i inpeih thawkhat tawhin ka hria. Mahse, thian thurualpui tur eng emaw zat i neih loh chuan i tan harsat phah mai bakah hun i duh rei lutuk ang, tiin thian a mamawh thu chu a hrilh a. Kapmawia chuan, Mahse, tunge thian ral dopui tur ka nei ang? Mi pahnih khat lek chuan awm mai thei a. Chu aia tam ni tur chuan an khu anga ka sawm mai a ngai dawn asin. Chu chu nu nau tan a him lo em em bawk si, tiin a harsat thu chu a lo hrilh ve a. Hrilhmawi chuan, Chu lam chu ka mawhphurhna ah ngai rawh, ka lo ngaihtuah vek mai ang. Ka thiante kan be rawn ang a. Sangkhuma hote lo pawh hi pasal tha huaisen tam tak, Sangkhuma anga hruaitu chak leh ropui mamawh ngawih ngawih an tam alawm. Ka thiante hian pasal tha thian an nei nual a, i hnen rawn pan turin hmin an harsat ka ring lo, nui var var pah chuan a lo ti leh a. Chutah amah bawk chuan, Helai hmunah hian min lo nghak la, kan zin kual ange. Pasal tha te hruaitu ropui takin i thuai dawn e, tiin a han fiam pah zauh a. Kamawia pawh chuan a thiannu remruat thiamzia a hriat chuan a ngaisang hle mai. Tunah chuan a mawhphurhna hlen turin a inpeih tawh bawk a, a phur ru viau tawh a ni. A tukah chuan Hrilmawiin a thiante a biak rawn dawn avangin a kalsan ta a. Amah chauh chuan chu ngaw durpui chhah zet mai chu a fang kual vel a. Ramsa chi hrang hrang pawh a hmu nual. Mahse a mamawh tawk ei tur a la nei vang erawh chuan ka tum duh lem lo. A nu a ngaihtuah chhuak a, a ngai viau mai. Darzo khua an awm lai, a pa te nen hlim taka an awm ho lai te kha a ngaihtuah chhuak a. Tuna a nu bulah tak ngial pawh awm tir thei lo tu chu tha a chak zek zek mai. A pana boral san hnua a nu khawhar dan tur te chu a hriat thiam pui em em a. Amah pawh a ngai hle ang tih a hria. Chutia tih tur em em nei lova a tei kual chhung chuan tlai ni pawh a lo liam dawn hnai ta mai a. An buk lamah chuan kir lehin Hrilmawi chu lo thleng vat vat se a ti kher mai. Engmah hlau lo mahse mahni chauh a awm chu khawhar thlak a ti hle a ni. Hrilmawi kha chu a tawng duhin kawm a nuam em em a, a bula awm nuam ti lo chu an vang hle ang. Tichuan zanriah pawh chu amah in a ei a. Buhfai a neih lohna a rei tawh avangin tun tum pawh hian sazuk sarep chu siamin a hlangin a ei mai a. A tir lamah kha chuan ei puar har a ti deuh nain an ei than takah chuan ngaiah a nei ve thei ta mai chauh a ni. Zanriah a ei kham hnu chuan rei vak lo van thu a. Hrilmawi lah chu a reh vung vung mai si. Anni lasi te tan chuan khawi hmun pawh awlsam takin a thlen zung zung theih si a. Engvanga rei ta em em nge a ni ang tih te chu a ngaihtuah a. A ngaihte lam lam a tha lo hial a ni. Tichuan zan te a lo rei a, a mut te a lo chhuah takah chuan mut zai a rel ta a. Zing lam sava hram chiah chiah a han hriat chuan a han meng a. A bula hril mawi, tui taka lo muhil sek sek an hmu thut chu a thu hlawl mai. A che vel thawmah chuan hril mawi pawh chu rawn mengin mawi em em mai hian a rawn nuih sen sen a. Chutah Kapmawia chuan, I va rawn thleng tlai awm ve. Ka ngaihtuah hman deuh rum rum che alawm, vui awka tel lek lek hian a han ti a. Hril mawi chuan rawn thawh chhuah ve pah hian, Nia, ka buai ni leng thak a. Zan lamah pawh ka thian thenkhat te nen kan thu a inhmu chiah lo deuh a ni. Kap mawi. Lasi thenkhat te hian an thian te hi an ngainat dan a satliah lo em em a. Sangkhuma an be avangin thenkhat te chuan an thian ngai em em te an lo chan nual tawh bawk nen. He mihring nun rawng leh thil ti thei tak beihpui tur che hian an thian te chu an ui deuh tlat mai a. Mahse an tan leh kan tan pawh a tha zawk tur a nih thu nasa taka kan sawifiah hnuah kan inlungrual thei ta hram a ni. Ka rin aiin a hau tak khawp mai. Nang pawh hi i van duai ang tih ka hlau tak zet bawk. Mahse i nun leh i chhungkaw zahawmna i neih let leh dawn chuan heng i hmelhma hlauhawm tak tak te hi i hneh phawt an ngai a ni tiin a hrilhfiah malh malh a. Chutah a hmel thu tak deuh run chu inthlakin a hlim hmel tak hian Nizan ka rawn thlen lai chuan i lo mu tui tawh lutuk a, tih harh che ka duh lo avangin ngawi rengin i bulah ka lo mu ve ta a nih kha a han ti leh siam siam a. Kapmawia chuan, A nih leh ka thian turte chu engtikah nge kan hmuh thei ang le? tiin a lo zawt leh thuai a. Vawiin tlai lam hian a then chu an lo thleng hman turah ngai ang. Eng emaw avanga ram chhuak thei lo an awm nual dawn avangin tam tak chu naktuk lamah te pawh a ni ang tiin Hrilmawii chuan a lo chhang a. Chutah amah vek chuan, Khawnge rawng kan bawl ange, buhfai pawh ka rawn hawn bawk a. Sahlang ringawt kha chu i ei tui vak lovin ka hria. Chuan vawiin chu i thiante tan ruai kan lo buatsaih a ngai dawn a ni tih pahin a han tho chhuak a. Meite chu nunin chaw puar taka an eikham hnu chuan an han thu khawmuang leh vang vang phawt a. Chutah Hrilmawi chuan, Kap mawi, Sangkhuma chanchin ka hriat hnuhnun berah chuan Ruamrai khawlal nen an inhmu thiam vak lo a ni awm a. A khawrun tawh leh a hneh tawh hnu tho chu ni mahsela, an pasal tha Hrangliana farnu chu nun rawng taka Sangkhuma mi leh sa ten an lo thah leh avangin an dawh theihna in a tlin ta bik lo va. Khaw dang danga Sangkhuma kut thak lo tuar hrep tawh te nen inthu rualin tunah hian an intibuai mek a. Mahse Sangkhuma hneh chu an tan theih loh tawp a ni. Pasal tha a ngah em em bakah zan lamah pawh huai hovin an pui thin a. Reilote an mang vek hial ang. I thiante lo thleng khawm vat sela, hemi hun remchang hi in chuh vat a ngai dawn a ni. Tunah hian indo turin an inpuahchah mek a. Pasal tha Hrangliana leh a pawlte pawh hi beidawng thinrim an ni bawk a. An huaisenin tlem zawk hle mahse chuti mai chuan awlsam takin an ti tlawm bik hauh lovang. Mahse rei han tang tur chuan Sangkhuma mite hian an tam hneh em em a ni tiin a hmelma chanchin hriatte chu a han hrilh a. Kapmawia pawh chuan Sangkhuma chet dan vel chu amah la hmu lo mah se a nun rawng hle in a hria. Theihtawp chu a tih tawp vat chu a eng helh ber a ni. Chutah Hrilmawi chuan, I thian lo kal turte zingah hian Kharzawl Lalfapa pawh a rawn tel mai thei a nia. He khaw pasal tha te huaisen zia leh an tlawmngaih zia te, an Lalthang Siama lah chu i pa nena an khua te laka an that zia tehkhin fo a ni a. Tin, chu zawng aia an khaw hming tilartu chu Lalfanu Rosangzeli a ni tih pawh i hria ang. Engtikah emaw chuan i la hmu ngei ang a, min kawm tui loh phah vek ang tih chu ka hlau khawp mai, nuih har har pah chuan a han ti a. An titi tui lutuk hma chuan ram vak tura kal phawt a ngai tih hriain Kapmawia chuan a silai leh iptepui chu lain an inzui chhuak ta a. Tuma tlawh pawh ngai loh ram a ni bawk a, sa pawh an tam na ngiang mai. Hrilmawii chuan, Pasal tha tam tak te tlawmtu tumpang chal ngei kap la a tha ang. Helai vela enkawltu lasi hnenah phalna ka la vek tawh. Mahse a kawlh teh mai a nia aw. Tihlum thei tur khawp chein thahrui pawh a ngah tawk tih hria la, fimkhur hle ang che a han ti a. Tumpang chal tlanna hmun chu hrilhin, Va kal rawh le, a lian hle na a hmu harsa lai tur a thlang thiam teh a nia. Hetah hian ka lo awm ang a, ka puih che hi a rem lo tlat a ni tiin an piah mual lam chu a kuak deuh va a. Kapmawia pawh chuan engmah sawi tawh lovin chu mual a thiannuin a kawhhmuh chu a pan ta vat a. Chu mual a va thlen chuan hmun dang ang lo takin thingkung a ding zeuh zeuh chauh a. A karah chuan di leh rai ruang a awm khat chuk mai bawk nen. Mual rem tak a ni lo leh nghal a. Chetsual awl tak tur a ni tih hriain engmah thawm leh hmuh la nei lo mah sela a kun phei dan dan a. Hetah hian a awm ngei tih Hrilmawi khan a sawi miau si. Chuvangin a hmu hmasa tu nih a tum tlat a ni. Di leh rai ruang hmun a nih avangin chung lamah hliahtu a tlem hle mai a. Ni lah chu a sa vin hlur mai bawk nen. A thawm a na lutuk dawna a han hriat chuan a han chaw leh rih thin bawk. Mual lian lo tak a ni bawk a, a tlang chung zawl chu a thleng ve leh ta hlawl mai. Tichuan an chawl det a, kal leh a tum chiah tihah chuan tumpang inhrosa thawm leh a lam pana rawn ri phei a hriat avangin rang takin a zuang sawn dawr a. A che muang hret ang tih a hlauhawm kher mai. Rikrum thil taka insaseng a ni bawk a, a zuan sawnna tak chu rairuang hung buk zet mai hi a lo ni. A karah chuan a inzep deuh tawt a, duh anga chet zui thei a ni dawn lo tih chu a hre nghal vat a, a che sual chu a ni ta der mai. Tumpang chal ki kheh eng puap tawh mai lian em em mai chu chiang takin a hmu thei ta. A phin tum a ṭhelh tih a hriat rual rual chuan inzo zetin a vir let nghal vut a. Rairuang hung kara kap mawi inzep tang chu hmuin a thawhhnihna atan thah tawh ngei tumin an phin leh a. Mahse hlam awr a tlan hman ang tihah chuan kap mawia silai chu a puak thuai a. Tumpang chal lian hrawl lutuk tak mai pawh chu a ding chawt a. Chutah a zawn zatin vawihnih chu silai an kap leh thuai thuai a. Chutah meuh zawng chu ramsa hrawl zet. Thi thei lo hial a mawi pawh chu a tlu ta ruah ruah a. A thi tur chal chang chuan lei leh lungthil te chu a leng per ur ur bawk a, a zal hlen ve ta a ni. Tumpanga thih veleh chuan thil mawi chu a rawn lang vat a. Kapmawia chu rawn pan vatin, I va han che sual deuh ve mawle, ka lo hmu reng che alawm. He silai hi hmang lo la chuan a pawi thei khawp ang le, hlauthawng tih hriat tak hian a rawn ti a. Kapmawia chuan lo nuih var var pahin, Kei chuan ka tawmna hi nuam ka lo ti viau asin. Ka zuang lut pawh kha ka inchhir miah lo, a lo ti let a. Mahse Hrilmawii chuan tum bar chung hian, Fiamthu thawhna hun a ni lo, i thih tep kha. Chutia nuam i tih leh awm reng rawh, tiin a kal tau nghang nghang a. Kapmawia chu nuih huk huk a tho chhuakin, Hrilmawi, min rawn chhan ka rin teh reng nen min lo en tawp a. Kan buk thleng tal chu min zawnpui hram teh, tiin a han au fiam zui leh a. Hrilmawi pawh chu lo hawi letin a la tum bar a. Ka puih che a rem loh vangin a lawm fimkhur tura ka chah lawm lawm che. Zei lo lutuk mai. Ti rawh, kan buk lamah chuan i sakah chu zawn phei vat ang a lo ti ve thuai a. Tumpang chal lian satliah lo tak mai chu an buk lamah chuan an zawn phei ta a. A nula zawk chu thahrui neih lamah chuan a khan lo hle tih a hre chiang tak zet. A rilru te te chuan Lasi ho zawng an chakna hian an hmelthatna a ti bo chuang lo va nih hi a han ti ngawt a. An buk an thlen chuan tumpang chu an han chan dun leh nghal sawk sawk a. Meipui an chep a, a sa lah chu a tam na ngiang mai. A then an rep a, Kapmawia chuan mau thei lian tak tak a sat teuh a. Chutah chuan sa chu khungin meipuiah chuan an tung ta fur a. An thiante lo siam kep an ni bawk nen mau thei tam takin sa chu an chhum a ni. A tumpang kah lu chu Kapmawia chuan a chul hauh hauh va. A pa Lalngurkima'n a tlangval laia a kah, a lu ro an tar reng thin kha a ngaihtuah a. Kha ai pawh khan tuna mi hi chu a la lian zawk fo a ni tih a hria. A pa ina, Ka fapa, ka tumpang chal kah hi a lian em em a. Khaw dang atang pawhin a lu ro en tur ringawt hian an rawn kal vang vang thin. Mahse hei hi a lian ber chu a la ni lo va nia. Nang chuan hei aia lian i la kap ang a, i la hming thang nasa dawn a ni. I pa hi min khum ngei ngei tur a ni a tih thin lai te kha a ngaihtuah let a. A pa khan la damin hmuhpui ve se a ti kher mai. Tin, Lasi nula hril mawina pui nasat zia te chu ngaihtuah kaiin a meichhawm tha lai chu a va en a. Ani lah chuan lo en ve in lehlam hawi leh vat pah chuan a nui dir char char a. Kapmawia chuan, Enge nuihzat tur awm a? tiin a lo zawt var a. La nuih deuh kar kar pah chuan Hrilmawii chuan, Ni china i tumpang bei lai kha ka ngaihtuah mai mai. Rairuang hung kara i inzep tut lai kha a lo ti a. Kapmawia chuan, I ho mai mai a nih chu. Ka tum vang a ni bik hleinem. Ka thian thar turte bulah sawi reng reng suh aw nui var var pah chuan a lo ti ve a. An sachhuma hmin meuh chuan chawhnu her a lo ni ve der tawh. Kapmawia chuan, Rin aiin an va rawn thleng har ve mawle. Kan lo inpeih hma mah mah a ni lo maw? a tih mek lai chuan Hrilmawii chuan, Chu an lo thleng e a lo ti vat a. Mahse Kapmawia chuan engmah hmuh a la nei ve lo. Khawiah maw? Engmah ka hmu lo a ti zo chiah tihah Lasi nula rual khat hi an awmna bulah chuan an rawn tum sang sang a. Mipa pakhat theuh an rawn hruai bawk. An mi rawn hruaite chuan Thangchhuah diar tial an khim vek a. An hmel atang ringawt pawhin panaran an ni lo tih chu hai rual a ni lo. Mi 20 zet an ni a. An zinga upat hmel deuh ber leh lian sek tul mai chuan Kapmawia chu rawn panin, Hling hmun pasal tha kap chhunga ka ni e, Lalngurkima fapa mawi nih, tiin chibai a rawn buk a. Kapmawia pawh chuan, Aw, ni e, ral Kapmawia ka ni e. In rawn kal thei a ka lawm hle mai, tiin a lo chhang ve vat a. Kap chhungah chuan midangte chu an hmingte hrilhin a han inhmelhriat tir zel a. Chung pasaltha rawn thleng tharte chuan Kapmawia tumpang chal kah lu chu an bial laih laih a. Pakhat chuan, Hetiang reng renga tumpang lian hi khawiah mah ka la hmu ngai lo. Khaw hrang hrang pawh ka tlawh kual ve nasa tawh hle a. Pasaltha thenkhat te tumpang kah lu lian tak tak pawh ka hmu fo. Mahse hei ang em a lian hi chu ka la hmu lo va ni tiin Kapmawia chu ngaihsan hmel takin a han en vang vang a. Hrilmawii chuan a thih phah tep reng alawm. Ka pui thei si lo va. Mahse a chi ai miah lohna khan a chhan him ta ni ber mai. Pasaltha tam tak nunna la tu a nih kha a lo ti ve sawk sawk a. Tichuan pasaltha dang dangte pawh rawn thlen belh zelin tlai nia liam meuh chuan chulai ngaw chhung rai nuam tak maiah chuan pasaltha rual. Za zet leh chutiang zah vel bawk Lasi nula hmeltha tak tak te chu an inpel suau suau tawh a. Chutah Hrilmawii chu Kapmawia bulah chuan rawn kalin, Vawiin atan chuan an ni ho bak hi chu rawn kal tur an awm tawh lovang. Naktuk lamah erawh chuan an vaia kan hmuh kim beisei tawh phawt ila. Mahse harsatna hi mihringte chungah hian a tam em em a, sawi lawk thei a ni lo, a rawn ti deuh sar sar a. Kapmawia pawh chuan, Ni e, mahse tluang takin an rawn thleng thei turah ngai ang. Engzat vel nge lo la thleng tur ni reng reng a han ti a. Zahnih chuang zet chu an la ni ang. Khawkhat atang pawn sawm dawn lai tih an lo kal thei a, a lawmawm tak zet a ni, Hrilmawi chuan a lo ti leh a. Khua a thim fel meuh chuan riah buk pawh an peih fel der tawh. Buk lian tak tak chu sawm lai an sa a. An thahnem tham bawk a, an thawm pawh a na ngang mai. Pawnah chuan meipui hmun nga laiah chhepin chaw an ei mawlh mawlh a. Khaw khat a zah kai leh mi chhuan awm tak tak vek an ni bawk a. An hawihhawmin an inpawh tlang tak zet a ni. An thian lasi nula ten an vil chawt bawk avangin nuam ti lo hmel hmuh tur an awm lo. Chaw te an ei kham chuan an hmelma mirura tak mai Sangkhuma chanchin te chu Hrilmawi chuan a hrilh hlawm a. Ama mite pawh amah ang bawka nun rawngah a chhuah vek tawh thu te, huaiho thlenga a thunun tawh thu te a sawi chuan ngun takin an lo ngaithla kar hlawm a. Sangkhuma chanchin hi hre lo an tlem tawh hle a, khaw tam takah phei chuan an insawi thaih nasa hle reng a ni. Khawthlang lam rawn sawn a tum laiin a khaw lamah pasal tha Hrangliana hova buaina an lo siamsak avangin a thulh leh ta rih phawt a ni a. Mahse Hrangliana leh a mite hian rei an chelh dawn hauh lo. Huaisenin tum ru eng ang mah se an tan hneh ngaihna a awm thlawt lo va ni. Tichuan zan te a lo rei takah chuan mut zai an rel ta a. A tukah hma takah thovin an tih tur tul ang ang chu inhrilh ngai lovin an ti sap sap hlawm a. A lo kal leh tur te buk sakna tur la pawl an awm a, a thenin tui an chawi bawk. Rawngbawl erawh chu nula chanah an dah bawk a. Lasi nula ho chuan an ti ve ta thung a ni. Tichuan tukṭhuan puar takin an ei a. An ei kham chuan mi sawm vel zet tur chu ramvakin an chhuak leh nghal a. Ei tur an mamawh hnem deuh vangin ramvak tur pawh an insiam hnem reng a ni. Chaw an ei kham atanga rei vak lovah chuan mi thar sawm vel chu an rawn thleng leh nghal mai a. Tichuan a khat tawkin tlem tlem an rawn thleng zel a. Tlai lamah chuan an beisei ho chu an kim der tawh. Sapel tura chhuak ho pawh chuan sazuk pahnih leh sanghal pathum zet kapin an thian Lasi nula te nen an rawn hlawhtling hle mai a. Pasaltha leh Lasi nula chulai awm ho chu zasarih dawn lai an tling ta a ni. Zanriah an kil hma chuan Kapmawia chuan thu tlem a han sawi a. Amah hi an hruaitu tur a nih avang leh hotu ena an en nghal deuh vek avangin engkim chu a mawhphurhna a ni tih a hria. Hei le! Kan hmelma hlauhawm tak. A hming pawh kan hriat lar em em, Sangkhuma leh a ṭhuihhruaite bei turin kan inthurual a ni a. A khaw bik anga ṭan kan lo khawh rik ngawt chuan tuman kan hneh dawn lo avangin inthuruala beih hmasak mai hi ṭha in kan hria a. Mahse hetia kan kim tawh chuan muangchang lovila a ṭha ang. Khaw hrang hrang pasal ṭha te an bo duak thu leh lasi tam tak awm loh thu thleng hian Sangkhuma hian a hre thuaiin a rinawm a. Huaiho chet tlanna apiang hi a mit leh beng awmna a ni ve zel bawk si nen. Chuvangin a lo berah Nakthaiah tal khian chhuah tum ila, pasal tha Hrangliana te ho pawh kan puih hman ngei ka beisei a ni, tiin hmanhmawh a tul zia te chu a hrilh hlawm a. A pa rawn beih tuma a lo kal thu te. Mahse a lo thih hman tawh si avang leh a khaw lam buaina avanga kir leh rih mai a nih thu te chu a sawi bawk a. Chutah an zinga pakhat chu lo ding chhuakin, Thuthang kan hriat dan chuan kan khua Kharzawl hi Sangkhuma chuan rawn bei a rilruk hmasa a ni awm a. Ka pa hming lo chher vena a nih avang hian thikin kan khua rawn tih chhiat vek hi a tum a ni. Mahse khaw tam tak paltlang phawt chu a ngai tho dawn a. A mi thenkhat phei chu kan khua atanga hla lo te ah an inkulh tawhin an sawi hial a ni, a rawn ti a. Amah hi Kharzawl Lalfapa Thansanga a ni nghe nghe. An khua atang hian pasal tha panga zet an rawn thawk chhuak a. A sawi dan atang chuan an khua chu a ngaihtuah hle a ni tih pawh a hriat mai. Sangkhuma leh a mite chet dan nun rawn theih zia an hriat vek tawh avangin a thiamawm hle a ni. Chutah Hrilmawi chu lo inrawlh vatin a dik khawp mai. Mahse tuna Kharzawl hnaia awm Sangkhuma pawlte hi chuan tam lova enthla tura a tirh te chauh an nih ka ring. Pasal tha tam tak in la nei a. A hlauhthawn awm lovang a lo ti ve vat a. Tichuan an ngaihdan te chu an han sawi khawm sap sap a, Sangkhuma chu a rang thei ang ber a beih mai chu an duh tlang ta vek a ni. Tichuan zanriah pawh chu puar takin an ei a, meipui chu hmun tam takah chhep lehin an thu khawm hmur mai a. Titi hrang hrang te vawrin fiamthu duh tak tak an tam bawk a, an ri deuh ham ham reng mai. Chulai ngaw dur khup mai chu pasal tha ho chuan an uap hneh tak zet a ni. Tichuan a tuk khua lo var chuan zing khaw en rualin an tho va. An tih tur tul ang ang an tih sang sang lai chuan kap mawi a rin loh deuhin Lianhrima leh a thian Lasi ngur chhingpui pawh chu an rawn thleng ve hlawl mai a. Ehe, thianpa, i rawn thleng ve thei a ni maw? Ka beisei ngam lo che asin, kap mawia chuan a lo ti vat a. Min thlimi tum tih ka hre tho si a. Ka thiannu ka rawn inhruai tir ve ta mai a nih hi, nui vur vur chung chuan a lo ti ve a. Pasaltha tam tak lo awm hmur mai a han hmuh chuan ka rin aiin an thahnem daih mai a, a han tih zawm leh nghal zat bawk a. Kapmawia chuan chutia a thianpa lo kal ve chu lawm ru viau mah sela, in lama a chhungte lo tawiawmtu ber a nih avangin vanduaina pawh lo tawk palh se, lo buaipuitu tur ber a nia lo tel ve chu a duh chiah lo va ni. Mahse a rawn thleng tawh si a, hnar thei erawh chu a ni tawh bawk si lo. Chaw ei an peih tawh tih rawngbawltu lamin an rawn sawi lauh lauh lai chuan Lasi nula pakhat hi a rawn thleng hlawl mai a. Mihring tumah rawn hruai a neih bawk si lo avangin Kapmawia chuan mak a ti hle. Hrilmawiin a lo hmuh chuan rang takin a pan vat a. Chu Lasi nula hmelah chuan hlauhthawhna hmuh tur a awm bawk avangin eng thil nge thleng tih a lo zawt thuai a. Ani chuan, Nimin khan helai rawn pan pasaltha rual khat te kha huai ho thenkhatin an lo hmu cheu a ni awm e. Tichuan an zui ru cheu a, helai in inhmuhkhawmna hi an rawn hre ta a ni. Ka thiante ho nen pathum chu kan that a, keini pawh pakhat chuan a thih phah bawk. Pahnih dangte chu kan that hman ta si lo va, Sangkhuma khaw lamah an kal nghalin ka ring a ni. Sangkhuman a hriat chuan ngaihthat lohna a nei ngei dawn a, inhmanhmawh a ngai tak zet. Amah a rawn chhuah chuan khaw tam tak leh nu nauten an tuar ngei dawn a ni, tiin a thil hriatte chu a han sawi chhuak zung zung a. Chu thu an han hriat chuan an tum aia hma a chhuah a tul a ni tih chu pasal tha ho chuan an hrethiam mai a. Mahse engtik hunah pawh ni se an inpeih ap reng avangin pawi an ti hauh lo thung. Tichuan chaw chu an han ei mawlh mawlh a. Nakin lawkah hmelma te nen a dam khawchhuak zawk ni inchuhin an inbei mai dawn a ni a. Mahse hlau hmel emaw, zamna nei hmel reng reng hmuh tur an awm lo. Thenkhat fiamthu duh zual te pawh chuan an zia an la paih hek lo va. Nungdamin an nupui fanau te leh an ngaihzawng te an hmu leh angem tih pawh hriat ni lo mahse lungngai hmel hmuh tur an awm hauh lo. Indo mai tur an ni tih pawh awih harsa tak zawk a ni. Chaw te an eikham hnu chuan thu khawmin ro te chu an han rel khawm leh nak nak a. Nizan lamah Sangkhuma chuan helai vela an awm khawm thu hi a hre tawh mai thei a. Mi leh sa tam tak a neih tho avangin pasal hra Hranglin a lo bei pawl awm tho mah sela, tam tak chu helam rawn bei tur an awm tho ngei ang tih chu an hria a. A muang chan sual theih tlat a ni. Kal nghal mai tha a an hriat tlan hnu chuan an thian Lasi nula te theuh chuan kuahin khawchhak lam panin an thlawhpui ta sang sang a. Sangkhuma lalna khua Saingho hnaih ber Ruamrai khawdai chu chawhnu her hretah an thleng der tawh a. Khawchhunga lut tur insiam vatin a dang zawng chuan an lo ngaichang dawn a ni. Saingho leh a chhehvel khuaah reng reng hian lasi te hi an awm tawh lo va. Huaiho erawh chu an zalen hle thung. Hei vang hian Kapmawia te ho pawh hian chanchin engmah chip chiarin an hre thei lo reng a. Ruamrai pawh chu Sangkhuma leh a miten an lo luh chilh der tawh mai thei bawk. Engkim chian hmasak ber chu a him ber a ni. Pasal tha kap chhunga leh midang pali te chuan khua chu lutin lal in lam an pan a. Khawlaiah chuan naupang tual chai tak ngial pawh hmuh tur an awm lo. A reh hian a reh duk mai a ni. Khawram a ni lo tih hriatna chu in atanga meikhu rawn chhuak te chauh chu a ni a. In tin mai chu an inkhar khip tlat a. Thawm an nei hek lo. Eng emaw tak zawng chu khua chuan an tawk mek a ni phawt mai. Kap chhunga te chuan lal in lam chu an pan ding nghal nalh a. He khua ina an boruak tawn vel mek chu an lo hriat tawh avangin khawlaia han kal vel pawh chu a him lo thei viau ang tih hriain an inring ru ran a. Mahse vaneih thlak takin engmah harsatna awm lo chuan lal in chu an thleng ve ta rawih mai a. Lal in atang chuan patling sawm chuang zet chu an rawn chhuak nghal a, kap chhunga te ho chu an rawn hmachhawn nghal thap bawk. Chutah an zinga palian deuh ber leh huaisen hmel tak chuan, Khawi lam khual nge in nih le? Sangkhuma mite chu in nih hmel si loh, tiin a lo chhawn thuai a. Kapchhunga chuan, Darzo Khawlal fapa Ralkap Mawia mite kan ni e. Sangkhuma bei tura rawn kal kan ni, tiin a han sawi tlang nghal a. A lo betu chu a ngawi vung vung a, chutah, Lo lut phawt teh u. Sawi ho tur kan neiin ka hria, tih pahin amah chu lal inchhungah a lut zui nghal a. Lal inchhungah chuan mi 20 vel zet tur hi an lo awm khawm hi a lo ni a. Kap chhunga te an va luh ve chuan Lalpa chuan, Lo thu phawt teh u. Lalngurkima khua atanga lo kal maw in nih? Thuthang kan hriat dan nen a inpersan deuh va, min han hrilhfiah teh u khai, tiin a lo hui a. Lal inchhuat tliang hlurh maiah chuan thutna remin Lalpa bawk chuan, Lalngurkima thih thu te leh a khaw pasal tha te thih mang vek thu kan lo hre tawh a. Nangni lah thangchhuah diar nen pasal tha in ni tih lah hai rual a ni lo. Chu bakah Lalngurkima fapa chu hmanni lawk khan sapui kutah a van duai a ni tih te kan hre leh zel bawk a. Nangni lah Lalngurkima fapa mi leh sa niin in inchhal bawk si. Enge awmzia? tiin a han zawt phawng mai a. Kap chhunga chuan, A ni khawp mai, sawifiah tur tam tak a awm a ni. Ralkap Mawia chu sapui emaw, mihring kutah pawh a thi reng reng lo. Sangkhuma hian thi angin ngai se a duh vanga hetianga than tir hi a ni zawk a. Chuan keini pawh hi Darzo khawmi leh sa ni lovin khaw hrang hrang atanga kal khawm kan ni. Kan thian lasi ten min hruai khawm a. Ralkap Mawia hi kan hruaitu niin tunah pawh hian khawdaiah min lo ngaichang mek a ni tiin thil awmzia chu a hrilh ve ta zung zung a. Chhun.